Mumang chhawng, Ziaktu Puite Tuallawt, Zan dar 11 leh minute 23. Zu dawr nghaktu chu palian pui mai, dulkiar zet mai a ni a. A kut mawm deuh hluam mai chuan dawhkan chu a nem bawh deuh run a. Buaina rim a nam deuh hi chuan hetiang hian a awm thin reng a ni. Chutih lai chuan zu dawr kawngkhar chu a rawn inthen hawng nawlh a. Bawng vulhtu cowboy rual hlawh la hlim ho chu pawisak nei lo tih hriat takin an rawn haw haw lut a, buaina rim a nam tlat. Chutah zu dawr nghaktu chuan a kut mawm hlurh mai chu dawhkan hnuaiah chuan a lek thla vuai a. Ulh bun phir tan tawi hi rawn lek chhuakin a hmet puak ta dur mai. A ring tha viau. Chu a mumang rapthlak tak atanga harh chhuak zawkin khum atang chuan a tla tawp a. Cowboy bua chhiar nasat avangin a lo mang phan a ni. A thawnthu bu chhiarah hian a cheng nasa thin lutuk a, a buaithlak mah mah. Zing dar hnih leh minute 45. Zing dar sarih a lo pel duai tawh a, exercise chu la leh lo mai a niang chu, thaw hai leh tlat tawh. Choka lamah thingpui in tur beiseiin a lut phei a, a farnu leh a nu a hmu lova a reh tlawk tlawk. Tichuan no lain thingpui bel atangin a han thli a, mahse thingpui aw zawng a lo ni lo, thisen hlir a ni. Zing thingpuia inchak tawh tehlul nen a lungawi lo tak zet. Thisen zawng a in lul lo vang e. Vampire a ni lova, Dragula phei chu a film pawh vawi khat chi a la en a ni. Mami, ka nu khawiah nge maw in awm le? Thingpui bela thisen hi tu dah nge maw ni reng reng? Thingpui ka in duh a nia, rawn tho vat teh u. Dariat a ri dawn tawh, tiin a nu leh farnu chu a ko tuar tuar a. Mahse tuman an rawn chhang lo. A ngaih a tha lo hle a. A nu mutna pindan chu a va en a, mahse khum chu nizan lamah mut nan a hmang lo ni ngei tur a ni. Fel leh thianghlim takin a lo inkhuh mar zat. Chutah a farnu mutna a va en leh a, ani pawh chu a lo awm chuang lo. Varanda chuan chhuakin khawlai chu a reh tlawk tlawk a. Sana a han en a, tuk dang ang ni se mihring hmuh tur an awm hun a ni tawh. Mahse tukin kher kher zawng eng nge maw an hriat ni, khawlaiah tumah an inlar duh tlat lo. Hrep taka tih sup pahin inchhunga lut leh ta a. Chutah chawi dawhkanah chuan thingpui no a lo inhung leh a, mak ti takin a en. Thingpui emaw tiin in mai a han tum a, mahse thisen bawk a ni. Zing dar li leh a chan ve. Lukham a lo pawm bet tlat a, a mang chhe zet lak atang chuan a harh leh hlawl. A mumang nge tak hriat thiam har a ti riau tawh. A nuin chaw ei tura rawn koh takah chuan phak chual a thovin choka lam a pan ta a. Chaw ei dawhkanah chuan chaw leh chawhmeh a lo inchhawp thlap. A farnu leh a nu chuan chaw an lo ei mek a. Chutah tui dehna ah chuan hmai phihin a kut an sil a, chawi dawhkan chu a kil ve nghal zat. Mahse rilru a mumanga thisen thang huam mai kha a cham tlat a, chaw ei chu a chak lo tak zet a ni. Chawthleng chu a han en a, thisen hlir. A chhungte lah chuan tui ti takin an ei bawrh bawrh mai si. A farnuina mihring kut zungpui a thei hmawk hmawk lai a hmuh phei chuan a luak lo thei ta lo. Tichuan bual in lam panin a tlan ta nghal a, a va luak bawrh bawrh. Khatiang thil rapthlak lutuk kha engtin nge maw a ei theih zawk ni? Nge nia a mumang mai mai em maw ni zawk? Mahse luak te lah chu a tak tak vek a ni bawk si. A farnu khan mihring sa a ei duh ang maw? A ni thei lo. A mumang a nih loh pawhin a mit vai tal a ni tur a ni. Tichuan inthiam lo takin chaw ei dawhkan chu a va pan leh a, mahse lo ruak vek. A hma lawkah a nu leh a farnu thutna pawh kha a ruak a. Fel takin a inrem thlap a, mihring sul hnu hnai vai a lang hauh lo. Umm, thil dik lo eng emaw a awm a ni. Mumang ramah nge tak ramah a chen tih a ngaihtuah dawn apiangin eng emaw in a dal tlat zel si. A awm dan chu a hrethiam lo. Zing daruk. Muthilh leh tha berin a hria a, mu turin mut pindan lam a pan leh. Reiloteah muhilin mumang a lo nei a. A mumangah chuan a pute khuaah zin tumin bus an lo chuang a. A lo muthlu siar siar a, bus han insawh deuh dawt dawtah chuan a harh vat a. An chuan a bus chu kham bak bahai leh sang zetah hian a lo accident a, passenger zawng zawng an thi vek. Amah ngei pawh chu a lo thi tel ve a ni. Zing dar riat leh minute 31. Piral Thanmawi chuan a fapa Malsawma mut pindan chu a chum dawt dawt a. Mam bawih! Mam bawih! tiin a ko reng bawk. Mahse a fapa chuan a rawn chhang hauh lo. Malsawma farnu Mazuali chu punin Malsawma mut pindan kawngkhar chu an chhu hawng a. Mahse khumah chuan Malsawma chu lukhama hmai phumin a lo mu a, a lo thaw tawh hauh lo. Ni e, Malsawma chu a mu hlum a ni. Thawnthu pahnihna, Malka. Malka! Malka! tia kawngkhar kek dawt dawt ri ka hriat chuan ka lo chhing hman siar siar tawh a. Nizan lamah duh aia ka men rei deuh vangin zanin chu mut am deuh ka duh a. Mahse ka tum angin a awm theih leh dawn loh tawh. Tichuan meng phelh deuh phung chungin kawngka chu ka va hawng a. Kawngkhar bulah chuan ka mi huat zawng tak tak, lehkha ziaktute leh Farisai ver vek ho te an lo ding huang a. Meichher an keng alh deuh vut vut. An zingah chuan ka thian tha tak Gaya pawh inthlahrun hmel deuhin a tel ve a. Gaya, zanin chu ka hahchawlh zan a ni. Nizan ka men rei zia pawh i hria. Heng mi rawk rai lo ho hian enge an duh phiang sen a? ka ti vin deuh hlur a. Mahse ka thianpa Gaya chuan, Malka, pawi ka ti khawp mai. Mahse i pu Kaefa thupek a ni tlat. Insiam hmanhmawh teh, a rawn ti a. Ani thupek kher chu ni lo se ka nam nul chiang khawp ang. A chhan pawh ka thurualpui tur te ho hi ka ngainat zawng an ni mawlh lo va ni. Thil duhawm lo thleng se la, heng ho hian min phatsan hreh dawn miah lo tih ka chiang hle bawk. Tichuan phur lo zetin ka insiam a, ka zui ve ta nge nge. Kan kalna tur lam ka hre lo va, tumah ka zawt chuang hek lo. Kidron lui kan kan a, huan pakhat kan va thleng leh. Kei hi naupan tet ata huai leh thlarau vak vela awm ring tlat thin mi ka ni a, chuvangin helai huan pawh hi ka ngainat zawng a ni hauh lo. Boruak chu a vawt vur mai a, thla lah chu chhum dum tur ngun karah eng sen huam a, huan chhung chu thehmeh ang maiin a reh tlawk tlawk bawk. Kan zinga pakhat tunge a nih pawh ka hriat loh, hlauh nei ni awm taka hawi zawk zawk reng chuan An awm tih ka hre chiang a ni. Thawm an nei ngam lo mai mai a ni ang ti tlat lo phei sela zawng kan haw leh diak awm e. Eng thil ber nge ka hriat si loh hian ka tha vah a man a, ka ṭim uai uai a, ka mur leh sung sung ṭhin. He huanah hian thlarau vak vel a awm chiang a ni. Chutah rinlawk ang ngeiin lehkha ziaktute leh Farisai hote chuan hnung lam an chuh tan ta a. Ka thianpa Gaya nen chuan hma kan hruai ta ringawt. Sipai huaisen leh zam ngai lo. Ka thianpa Gaya meuh pawh chu a awm dan a dik tawh lo. Thlarau vak vel hmuh thut inring ni awm takin a hawi kual sek a, a thawkhuh ang hlut hlut bawk. Tichuan huan chhungril lamah kan lut zel a. Kan mi duk dak lo hruai pa chuan a lo sawi dik ve zel. Mi tlem a zawng hi an lo mu deuh ngiai a. An zinga pakhat chuan zawi tein eng thu emaw hi a sawi a, mahse midangte chuan a thusawi chu ngaithla awm hmel an pu lo. Chutah kan mi duk dak lo hruai, thian Pagayan, Juda tia koh chuan min rawn leh pel a. Thusawitu chu a va pan a, a biangah a fawp a. Eng thu emaw hi zawi tein an sawi dun tih ka hria. Chutah Juda chu hmanhmawh takin kan zingah a lo phei leh a. Ka thian pan, amah a ni, a rawn ti a. Khandaih phawiin a pan phei ta nghal bawk. Chutih laiin ka phur lo kher mai. Mahse thupek chu thupek a ni a, ka zawm mai tur a ni. Ka thianpa chu ka zui phei ve nghal a, a hnen kan thlen hmain, Tunge in zawn? tiin min rawn bia a. Ka thianpa Gaya chuan, Nazareth Isua a ti lawi deuh rut a. Keimah hi ka ni e, chu pa chuan a rawn ti leh. Boruak chu a ri deuh hlupin ka hria a, eng emaw khauh leh chak tak hian min rawn nem sawk. Hnung lamah chuan chiang zetin ka tlu a, keimah ang bawkin midangte pawh an tlu ve tih ka hmu bawk. Umm, he pa hi dawi thiam a ni phawt mai, ka hlauh zawng tak a ni. Kan tho chhuak leh chu ka taksa ha lum pup mai a, chutianga ka han tlu mai chu ka thinrim bawk. Nazareth Isua ṭhuihhruaite chuan an khandai an phawi mek hlawm tih ka va hmu a. Chu veleh ṭhian Pagaia nen chuan inthurual lawk ang maiin kan bawh phei dun ta a ni. Mahse Nazareth Isua an tih chuan a ban pahnih a phar a, Gaia nen chuan kan ding chawt. Pen khat pawh kan pen thei tawh lo. Kan ke te chu le char be ang tlat a ni. Chutah thunei aw takin. Keimah hi ka ni tiin ka hrilh cheu alawm. Nangnin kei min zawng a nih chuan heng ho hi thlah rawh u, tiin a ṭhuihhruaite thlavang chu a hausak a. Nazareth Isua chu thil tih theihna mak takin a hual vel ni berin ka hria. A thusawi chu zawm loh thei a ni lo. Tichuan Gaia hnen aṭang chuan kut kawl ka chhuhsak a, keimah ngei Nazareth Isua kutah chuan ka bun tir ta a ni. Chiang deuh maiin ka mitah min lo en a, chutah hmel chu ka han en chiang ve a, a mittui luang karah chuan thisen thar lam hi a luang deuh nguai a. A chal bawr velah chuan thisen duk dum deuh nguih hi a luang thlur nuai bawk. Hliam hnu hmai erawh a awm hauh si lo. Mahse chutih lai tak chuan a bul lawka pa hmel bum ro tak mai chuan thinrim eng phiarin a khan daih chu a rawn vai tle zawk a, ka beng ding lam a thip zawk. Ka hup nghal a, mahse ka beng a lo awm tawh reng reng lo. Ka mit deuh sulh a, chet han lak ngaihna reng reng ka hre ta lo. Nazareth Isua hmaah chuan ka ṭhing ṭhir rawp a, ka tluk mai loh nana ke ah ka kuah bawk. Ani erawh chuan dim tein ka samah a chul a, thinrim aw tih hriat takin, Kifa, khan daih kha a paiah khung rawh. Pa in no keimi pek hi ka in lo vang em ni? a ti a. Chutah leia ka beng tla chu chharin ka beng awmna thin ngaiah chuan a rawn hmeh bel a, nikhaw hre lovin ka tlu ta a ni. Ka harh leh meuh chuan keimah chauhin chu huan reh takah chuan ka lo awm tawh a. Ka beng ding lam chu ka khawih nghal vat. Mak takin a pangai thlapin a lo invuah nih chu mawle. Ka thil tawn te kha ka mu mang mai mai em ni ang? Nichin lawk khan ka beng kha a awm lo ngei a ni. Ka bul velah chuan thisen a luang kawi zui a, mu mang mai zawng a ni hauh lo. Kha Nazareth Isua kha khawiah nge a awm ta? Ka thianpa leh midangte khan an hruai bo ta em ni ang? Chutah a thusawi kha ka bengah lo rin nawn leh a, Pa in no keimi pek hi ka in lo vang em ni? a tih kha. Chu a pa in no a pek chu in loh theih lo vem ni? Pa chu tunge? Novah chuan enge awm ang? Thihna tur em ni? Thil tih theihna mak tak neitu Nazareth Isua kha tunge maw a nih chiah le? Ni e, ka hre lo va ni, ka hre lo tak tak. Mahse ka hre ngei ngei tur a ni. Tichuan ka tho va, ka khan daih chu ka paih a. Nazareth Isua chu hmuh leh ngei ngei tumin hmanhmawh takin rorelna in lam panin ka tlan ta chiam a. Thawnthu pathumna, Samari mi tha. Ka duh tawh lo, min khawngaih lul rawh u, tiin ka aw neih chhun sawm khawmin ka han au leh hram hram a. Mahse min khawngaihna nei hlek lovin an talh tum leh tiang hmang chuan min vaw zawt zawt a, ka lu leh taksa dang chu a huh zui tawh. Thisen rim, keima thisen rim ngei chuan ka hnar a rawn verh deuh zar bawk. Ka khawhmuh a vai deuh ruai a, nikhua ka hre lo ṭep a ni ta. Min sawisatu zinga pakhat chuan ka fanu Rebeki tana kawr thar ka leina tur ka puan hnuaia ka paipawn chu a rawn dap a. Ka tha neih ang tawk tawkin ka lo hup ve chang chang nain thisen ka hlawh hnem tawh bawk nen ka chau chhe zo tawh. Ka taksa chu a zawi vek a, thahrui ka nei tawh lo va ni. Tichuan min sawisatu pathum te chu zawi te te a phun deuh sep sepin an nui leh hak thin a. Ka fanu neih chhun tana ka lo dah hran ve liau liau sum chu an insem ta a ni. Ka pawisa min laksak chu an duh tawk mai dawn emaw ka tih laiin ka thawmhnaw hak lai te pawh chu min hlihsak ta zel a. Tifuh in ti taka chung misual pathumte tlan liam mek ni tla tur eng sen ruai kara thlir zui vawng vawng mai loh chu tih theih dang ka nei lo. Ka khup ruh chu na ka ti tak zet. A nat ngut ngut danah an vaw sawp vek pawh ni mahna le. Han vah sawn ka tum a, mahse ka thei lo. Huala chu a thim chawp chilh a ni tawh mai si. In lam ka han ngaihtuah a, dan rual lovin ka biangah mittui a rawn luang ta zawih zawih. Mahse ka mittui hruhul tur tak ngial pawhin tha ka nei tawh lo. Helai hmun ṭihbai awm takah hian engti kawng mahin keimah leh keimah ka inchhan chhuak thei dawn lo tih ka hre ta bawk. Hetianga thisen ka hloh zel a nih phei chuan rei lo teah ka chau hlum mai ang tih pawh ka hai lo. Ka hma bak chu ka ngaihtuah zui ngam lo va, keimah chauh chu ni ila a zia awm deuh ang. Mahse ka thih chuan ka fanu Rebeki chu engtin nge a awm zui tak ang? Rilṭamin a thi mai dawn tihna nge? Ni lo, chu em zawng chu thleng suh se. Tunah chuan khua a thim chiang ta. Tumah vei vak hmuh tur an awm lo va. Tanpuitu beisein ka ngaihtuahna chu a van ruai ruai a ni ber e. Thisen lah chu ka hloh hnem tual tual mai si. Mahse chutia mang ang leh beidawng taka ka inngaihtuah mek lai chuan thawm ka hria a. Thei leh thei lovin ka thaneih zawng zawng sawm khawmin kan hawi chhuak hram hram a. Ka mutna piah lawka puithiam ni awm tak lo phei chu thim karah ka va hmu ta hlauh. Ka va han lawm tehlul em. Han au chhuah mai ka tum a, mahse ka thei tlat lo. Ka hrawk chu eng emaw hian a hnawh tlat a, mahse kawng lai taka mu ka nih avangin puithiam chuan min hmu dawn tho tih ka hria. Ka thaw veng deuh huai. Tichuan beisei takin ka lo thlir reng a. Mahse maw, min kal pel ta tlat. Min hmu lova ni ang han ti dawn ila. Kawng lai taka bawk phek reng ka nih avangin hmu lo rual ka ni si lo. Umm, ka hrethiam e. He puithiam suak hian min hmu ngei ang a, mahse min kalsan a ni. Hmuh phak lova liam daih tawh. Tichuan beidawng takin van chung sanga arsi lo lang tan pheuh pheuh chu ka thlir tlawk tlawk a. Min tanpui turin Pathian kut lo lang se ka ti tak zet a ni. Mahse lo lang si lo. Kan pi leh pu te Pathian kha khawiah nge a awm tak ni le? Chutia lungngai beidawng taka ka thih hun tur ka ngaihtuah lai chuan thil ri khauh khauh leh kawrfual han innawk ri hlap hlap thawm ka hre leh ta. Ka beng chhe ri mai mai a nih kan ring hman deuh thut thut a. Mahse thawm chuan ka lam a rawn hnaih tak zel avangin ka beng chhe ri mai zawng a ni lo tih ka hre chiang hle. Beisei nei takin kan hawi chhuak leh hram hram a. Pa pakhat upa lam deuh, ka lam pana hmanhmawh taka rawn tlan phei chu ka hmu a. Helai hmuna tlu hlum mai tura ka lo indah tawhna chu vawi leh khatah vawm bo ang dua ka ni leh tawh. Lawm em emin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, ka lam pana lo phei mek chu mi fel, mi thianghlim, Levia chite zinga mi a ni tih a thawmhnaw hak atang chuan ka hre tlat a ni. Nichin maia puithiam suak ang ngawt kha chu a ni ve hauh lovang. Tichuan min rawn hnaih telh telh a, ka bula rawn thleng a, mit pawh khap phal lovin ka lo en ngawih ngawih a. Mahse min hmuh ve leh hlauh nei ni awm takin a kal chak zual ta sauh a nih chu. Min kal pel leh ta mai. Aw, a va han mak em. Kei min a ran mai, hliam tuar leh nghal hi ka hlauhawm loh viau asin mawle. A, min hlauh vang pawh ni hrep lovang e. Min bawi sawm peih lo hrim hrim a nih zawk. Pathian rawngbawltu chu a inti ve awm si a. Tunah chuan beiseina reng reng ka nei ta lo. Ni e, helai hmun ṭih bai awm takah hian tuma bawih sawm lovin ka tham ral dawn ta a nih hi. Ka fanu Rebeki kha engtin nge awm tak ang? Aw, ka Pathian, thih mai ka la inpeih lo. Tunah zet chuan ka beidawng chiang tak khawp mai. Ka beidawn dan chu ka chanchin ziaktu hian a ziak thiam hauh lovang le. Beidawng tih aia beidawng tih sawina tawngkam beidawn thlak hi awm se la. I he lovin chu tawngkam chu ka beidawn zia sawi nan beidawng takin ka hmang tur. Thihna, tawphlen hmakna, kir leh ngai reng reng lohna, Seol thlan thim chu ka hma bak a ni ta. A pa ber ka thih si chuan ka fanu chu a va han baihvai dawn tehlul em. A inngahna neih chhun kei lah helai. Jerusalem leh Jeriko inkar dairehah hian thal ro mai ang maiin ka tham ral dawn ta chu a ni ta si. Ka thisen chhuak hnem lutuk chuan min ti chau telh telh a, ka thaw ri bawrh bawrh a, ka mit deuh suh. A thim riai riai a, nikhua ka hre lo zui ta a ni. Mahse duat leh dim taka ka hmaia min chul hliau hliau tu an awm tih ka hriat chuan ka meng diar diar a. Pa pakhat, hmangaihna leh khawngaihna khat hmel pu, lainat taka min thlir reng chunga a kut dam tapa min chul hliau hliau tu leh a bula sa beng tung lo ding reng chu ka hmu phe ruai a. Mahse chu mi chu Samari mi tha, engkim ti thei fapa mal neih chhun Nazareth tlangval, Lei leh van Lal Isua Krista a ni tih reng ka lo hre si lo. A tawp ta.